ni som pahnih hian din thar tual chung mission department ten hei tungkum project pakhat van tlang khotlang tana thil thati project pakhat kan nei ti hian than lain hun kan mang mek avein mi hei mi som pahnih lai mai kan han thok chuak theia along tak zeta tin natlang atel thei lo te pon abi king kan vice chairman puso ma te pon voin kan ei turi lam tum hiala along tak zet thil thati tan siam omin chu thil thati chu kanam na turin pathian in buat sei lo kan itiang khan voin e hen thil thati tu rasiam kan ni angin he department po hi chu tiang ko nga chuan mi te tharau chandam tu kan ni mai ba ka kan ni hring pui te tan mai ba ke ma ni tan vek te po ne thil thati hi chu tiang chuan voin e hun kan manga hei thil ti tur hmawa kan la nei tung kuma hian assembly center Mizoram pieces assembly center then khoi hatlang te kan la nei don ani ti chuan tun ni som par khasom sa ni som hi pa hi Sunday so nu zan le mang hian central jail ko hante lo kan tum boka ti chuan hei tu chi sang kan la ti dona pathian min shwai tur kan nga ya ho tin nei tu kan pathian la li suain ro puina chang zelang ti kan ringa ti chuan hei voin lia pakan phur tlang maya yang hian helai voin lia hin than lai tlang kan nei ni kha jong kha ni phot mai te se